Oh, tuntruma chuan Gord kan ti dona. Chuan emblem hi ka la anga movement ka pe fula penetration ka pe full a chuan second color. Oh, ti chuan a hero alu dang. Gord ta hian spell sang alak thea he kan hmuang hian flame shot te sprint te flicker te po tin purify thleng in enemy zirin stanaran tamlu tok chuan purify a tha tin cushion te ang chi hei hunter ang chi mo assassin apo hunter deuh hlek ang chi mi malron bitum the ang chinom chon flame shot hian lo shot back theita tin flicker te po tha sprint te po escape na thalu tuk thawani heng hi heng heng kan du ber kan lamai don nia ka kema bika chon flame shot kan lange God hi earlier chuan a first skill emo second skill emo kan lama sa thei ve ve amaro chu second skill ke chu ka recommend a chan chu I wave clear nan hei hi a dei re ani hemi skill se hian mo chu wang chon enge ani second skill si lak ma sa poilo khopang ti chuan a passive atangin han soi tran chho ma mop donila video te sei du tuk lo nan tin viewers ten khonga in min lo subscribe saka min lo share sak turin ka ngen bok cheu ni ti chuan in tuna a passive han soi fiarok taila God hian passive nei chu enemy ngai hi voili a khoin voili a khoi pui a voili na tur che hi I through the match up ani chu kan lo en lo ang voi khat voi ni voi thum voili a voi nga na ni kha 177 avar rong ron in ji kha kan hmu manem lo en thale lo ang voi khat voi ni voi thum voili voi nga khan 177 through the match up etelani kha kha a passive ve ni God chu I ma ro chu enemy sang I attack chuan a thok lawang tuna hian kan sinanga hezo ki kamar ka nga voi khat voi ni hezo ki kamar lenga voi khat voi ni tum kha voi nga na po chuak chong lo ni chuwang chuan a passive chuak tur chuan enemy ngai renga kha voi li khoi fu nga ya a voi nga na through the match pe chuak ani chulai chu ti chuanin a skill sa tangin soi tan le ngal momop mayang first skill a chuan kan hria anga stun ania hei he stun hi a bounce theya kan adjust ve deuh chu ngai thina en lokang hei a bounce voi thum lai a bounce he ni he thili enemy full ero chona bounce lawa hei direct in a stun mai ta ni ti chuan a second skill chu kan soi ang khan AOE ani AOE ni chuanin mi pakhat item damage va pe khani maya an tam deuh khan mo pani pathum anom compound tian damage pe vek ani hemi bial chunga chuan ti chuna ulti chu kan hrevek anga hi ni deuh maya a control na chu enge ni hemi akalna button hian a control kwal theini hei kalna button hi ti hian an veivir velila hi na ani ti chuan a combination a chuan hei hian kan stun nu a second skill in hei hian kan chu zui theita ni hei kha a combination chu ni deuh mai ni ta heng lo en sinang hei kha combination chu ni ta ni ana na mai ni tuna hen build engma ka nei lova a level chi 15 aka da ti chuan crab kha combination khan that zotin ultimate hian base damage nei tha turtle te tin lord la ka ta hian ultimate hi tangkai ani chu hanti sinila hei tuna hian in level 15 top ane build anei lo chung pon turtle hi anun na chan vela thei tlat mai ni tuna hian build kan soyanga ti chon turtle kha kan khoila chin don ya God hi a build ta chuanin CDR ama mo lova tam tak hian CDR kan build vak thina enchanted talisman ti te hengang hi ama mo lem lovani chuwang chuanin ama hi damage type ani va in damage burst lu to ka build hi a thamaya chuwang chuan movement speed a hian mana regen kan lamayanga ti chuan adu chuanin kan efficient don tho chuan ho kan poiti lem lo chuan rapid boot te polaila escape a tha thawa chuan magic a hianin lightning tran kian kan langa lightning tran kian zo a hian ice queen one la le ngal maila vampi mo ti chuan holy crystal in kan chun zo manga glowing one te po hi han la taila poilo reng ti chuan penetration te po han petel taila tuna khami build khan in turtle ki ang tiang che nge khoina ti kan lo enang full build angania tuna hian first skill anga second skill in chun zo manga altiang first skill second skill a thel dewa mase poi chong lawa han en lok taw la khu a thi trap mai ni a second skill khan fu phaise chu a thi nge don tina ni turtle kha tuna khan chuwang chuna ultimate hian a amaro chu control hi chu kan zir ve dewa nga ya
hei tin hemi a alti man lai hian franco in potta se omziom lova a pot nai ringot maya aka hi a boy phalova a boy phalova I knockback skills te engeni compress skill suppress skill ti vel hian ama hi ti boy vak lova ati boy na berzu knock up skills ania knock up nei chi chaw ang chi te ama knock up thei chi ang ho reng reng hian an counter ve thunga alti lai hi ati boy thei atin vexana hian akap lai hi chu ti top che lo ma se I aka lai vexana first skill man chon hian akap engeni akap kwal noi noi mai ni chi sang sang mun sang sang mai kha kha I ama counter tu chu ni ve de maya ama hi kan soi angin cd pack vak angai lo damage hero ni a I stand alone hero ni a escape pack ta mangai zo kani chuwang chuan standing hero ni awangin I engeni mobility nei che em a ache zung zung ve thelo chuwang chuan kan spell la ka te ni emo kan build lak reng reng a te po hian han enula ta hian glowing one hian movement speed 5% a pe a he hian 7% movement speed a pe a ice queen one hian chumi te panhi ka tan koptir plus heavy hian 40 plus movement a pe boka chuwang chuan efficient lu tukin ka che kwal thei ta ni tuna hian I tin rapid boot kan lak te pona tha em em a amaro chu rapid boot lak hian mana chu he ve dewang chulai bi ka chu hei chuan escape chu pe tha em em ani hei tlan chak pot tlan chak maro chu I soyang khan I mana chu he ve dewang hemi chuan amaro chu I engeni Gord bi ka hian CDR pack angai lo enchanted talisman kan tiang chi te I ang chi kha pack vak angai lo engeni tam ta hian kan pele thut thin hei ka hmule zeu zeu thin a skill si a cooldown a reilova a man non zung zung theya no cd in da taila tuna hian ka full build to a cd ka pe vak lo chung chung hian I a ultimate te eng elo vel te hi han en mawla ku 21 seconds te te chawani chuwang chuan ama hi mei chania burst ani boka chuwang chuan I burst damage ani ang chi hianin cd pack vak vak lo tur chu ai chuan damage in build tila a hlok zok ani a passive kan thret to angin angai aka non in voi nga na khan thu damage a dila wangin tare than push nan po hian achang kai em em ani hei hi I tare than khoi nan pon antir nan me me atuna hian god mota ka da lo kanga I tare ta hian 153 153 153 153 126 ku 11271360 kha enga poni se I god hianin I a passive a chuan a skill sa tangin passive nei lova a basic attack atangin passive nei ni ti lai kha fia angai leng ka ria chuwang chuanin I CDR te kha kan lo build vak vak anga damage hian build tila atok lu tukani god chu khate kha god big guy ta chu ni ro se video sei lu tuk lo nan